kan thlenin ka hlau ziak tu LD mar tuna karon soi tur hi makkati ema ram huai le thla ti vel hi anom nge ni ti ka chian pha hle mai kausan thala ya hian in hmang lu tuk chu ni lo mai la active ti vel tur tok chuan ka om ve thina khom pui kan nei dona kho chhak lam da ya ni thung kanin khom pui na tur khuwa po hi anuam ang reng hle maya keini ho chu Friday ya sumo in kan kala khuwa kan thlen hian tlairam dar thun vel ani to ome kan thlenin tura chuan mi som pahnih vel kan thlenga asam type in chhawng ania kan thlenin te chhung kwa hi makti ruk na riau kaneya kalo chik viau nge po ka in shelawa kei mithil chik mi lo ni bok nen fanu pakhat nula tran anneya anfapa nei chhun hian kumkalta mai khan aboral san hani ome anfapa hi inok hlumani ome annuwa kan riat le danin mipa ho chu chuata le thuthleng se ya te kan mumaya mei cheu chu anfapa ruma chuan an riak thung a then khuman muwa a then chuata an mu bok enga tinge tun thlenga anfapa rum hi anlada ola engkim angai veka anlada ani kan thlenjan hian kan chaw boka kanin khom rama in khom ban vele kan mungal maka khodang po kan thlen pui nualani keini thian thum chu khuma kan muwa ka thian te pahni hi lindai le lili te hania zanlai vela chuan ka ke pha zale her thin chu min ti hara midang te ro chu annamu tui viau thung ka ke chu ka ti chele vak thina reilo te chu are ve thin anu dawa chuan angai te bokina ron zale thina ka phone light chu man mai thei tur chung ka da bok kaloin ring renga atira chuan thian ten min fiam tura ka ngai maya rinang nge in ka ke chu ronin hiat za ni satlia mai lovin ka kere ka chuan kutbot thler thlur mai hian aron mer ta chat mai ni chu ka phu chiang lutuk ka phone light chuan ka chhun ta ngala mihring kut ni om deuh mai hi khum hnuai lama chuna pil lut zau mai bok hlau tak kani ka chevela chuan ka thian nu lindai chu aron har ve hlol maya ani chuan imu hil theilo mi aron ti sapa ke chuan kalu chu lo bungutin khum hnuai lam chu ka ko ka lindai chuan a hriat thiam hmel lo khop mai ti chuan phot lai chuan khum hnuai chu midang ti har hlau chi chuan kan en kuala khum hnuai a chuan suitcase pakhat a lo la om tlong maya en chu ka chak lutuk lindai hna chuan mu photang ka tia kan mu vele ta ni atira chuan kamu hil mai theilowa ma se muthil tum tanana na chu ka ching deuh siar to chuti lai chuan chuatamu pakhat chu aron riat nok mai le midang po chu anon thu chuak hlol mai hlom kei lo har sa chuan enge nia tin kalo be chom ngal sok soka tunge kan chung ron tlan zuai kha kong khara son atlan chuak ngal de atia pakhat po chuan keipo miron rap ati vele kan ruma mu ho chu kan thau suau to in nei tu pa ber chu ron thowa ao te ron thian kharin in mu hil thei me unange haron tia keini chuan nia hei alum lu tuka tin kalo chang ve maya kamusan le mai don cheu tina kal ve le mai bok akal pa chuan zoi te hian a phuna ka hre chiang chi lo na in mama khonga in miron ti boi to lo sham te min ti mol phau don lu tuka lom tin an rung lama chuna kala mi pa ho chu an har ve lo niang chu an nari kuk mai hlom atu zinga chuan chung ko pa ber chu ain thlahun mel khop maya engma chu soilem hlei lowa hemini hian khuwa chu kan phang vela an kho thleng rem boka anwam reuh phian mai chonu lama chuan hoin kan thinin te chu kan pui ve a zan lama chuan kanin khom le veka in khom bo ro po tha in khom bana chuan kan thian te han ron leng ve a kan ti luam bok dar som vel an hoa keini po kan mu ve ngal maya hemi zana hi chuan chaukalama mu hobin an tong ve ta thung kan wat ho ve chuan ti hian an lo soya sanga jun chuak chu thawin bathroom a chuna zunga
azun lai chuan bathroom kawngkhar chu amain a inkhar ri thuai mai a sanga chuan tunge ni tin azun zo rual chuan chhuwa ngal an tum mahse bathroom kawngkhar chu a hawng thei mai lowa a thian te chu awa arang takin an hon sakani sanga chu a thlan hluam mai a tunge kawngkhar kha kal min fiam mi tin a thu tak hle mai a thian te chuan an ni lo thuin an chang sia chumi boruaka chuan ania kan har avek ni soile lokila in chung pindana kan muwa mi pa ho chu in chung tho chuata chuan an muwa in nei tu te hi in chunga room sana an mu thung hemi zan hian an ron tho ve mi lowa kan thom kha an te reng nen chu tianga kan thut thap lai chuan in hnuai bathroom a chuan tui chu a in her hong ri tau tau mai kan in en sak sak hlom keini kanom kim veka in nei tu ten ni kan ring ma se tui chu a in on rei ta ke ma wang chuan mi pa pahnih chu an chuk thla kan lo ngak thap hloma rei lowa chuan an ron chhowa ama kan ti hmel ngei mai kima chuan bathroom chhunga tuman lo om lo tuero aloin her hong sia mak takani in hi a hrang chiang mai kan tia han men tlang na la ma box si phur fashion lo chuan kan mule ta hlomani muthil chu a har to khop maya rei po kan namu lo wang in hnuai chauka bok chuan thil tlaribol chu kan hrele ta mei che ho chu kan chengam to lowa mi pa ho chu an thau ngal ti ka hria an juk en fel nge ani engma chu kan hria chhun zom to lowa jinglama kan lo ching ve seka tho kan hai pha zan khat ria kan la ba ka acha kom to lo khop mai in son donin ati chi to si lowa atu jinga chuan an thenom te na chuan ka lenga pa ber chu thil ka soipuita heti hian min changa an fapa thita so an nei chuna niya duat po an duat viau mai an duat sual ti la kan soi sual om lo ve rui hlo boya atang tangeya chumi aril ru buai chu ai no khluma a thi nuwa hian soi neu ne watam hle maya a thla han mu soi le zau hian om thin mi tina zong ina chengai lem lowa a chung te so an khongai thlak an zak thin box sia engkim chu ka hreta eng tianga ti chi nge niang tin ka ngai tu na sa hle maya kan thlenina chuan ka honga khum hnuaya suitcase chu arukin ka hongta album le athuam hno tle malo oma a hmela chu a thaphian le ngal a thla chu thmuang taka chol thei karing sunday zan ni in khom po kan bang har ang renga ban hnuwa chuan kan in kom khoma ke chu kamuzal mai maya ka thian te ho po chu an mu ve hlom kan mu tre lai chuan lindai chu aron tre chuak tuara enge ni tin ka pan ngal lindai chuan tukber lam chuena akok vu mai bok kan soi nok noka aron pa ngai ve le maya lindai chuan tukbera son mi pakhatin miron en renga amit po khaplo hatia tukber lam chu kan pan ngala kan va honga mihring tan lo na chi ni lowa ke chuan I musual mai niang kalo tia ani chuan ka musual lo ka mu chiang lutuk ati ve tlat si muangu tin kan mule ta ke ma nge chuan ka mu ve ta ni hei hi jing lampang ani to ma zo ka engemo rile thin chuan min ti hara ka har chiang khop mai pindan kong khar tang chuan toimoni hian milo en renga ka thu chua ka en renga ka en reng lai chuan in hera akal dai mai ka zui ngala in hnuai achuka ka zui zela alungai mel khopa tungai ni ka hria hetiang in chung te han ti chi angai lo I chol na tura chuan hadam dawin chol ro I chung te pon an ngai thei lutuk che lom ka tia alu chu abu ve ngut mai a mel lungai mel deuh khain thlakin lim melin aron thla ngala ti chuan akala kongkhar in kalveka chuna chuaka abota dai mai le keipo chu ka tho chu veng hok maya atu ka chuan kan kholam kan pana in nei tu te nen chuan kan in bereng thina engkim ka hrila anni pon min hril ma se kan ho hnu tang khan voi khatma an fa pa chu ain lar ngai talawani ome thla ai mizoten thilra pom le hla om kan soi towa ara pom berle tonatan po kan du lo ber pakhat chu thla ai hi ni ome a ming hria ringot po hi
om zia hre thiam tan chuan rau pom tak hi ani ve to hrim hrima patling tam tak hi ka zawt nual tawh thla ai hre to em tin hrelo hrim hrim a hming ringot pawh hi ka rap tiam in chhang hi an tam ve khop mai ma se tun hma deuh kha chuan thla ai kan tiang chi hi an tam thein ram huai le a thil ti theina pawh hmuh tur tam tak alo om to thin renga thlako ngam pasal tha hi chu pasal tha pawh mi chung chuang le huai sen top kho kan ni thin rep halo tan chuan a hla om vaka moni ti tur mani se heng thla ayang chi a tak tak a thleng hi chu mi huai sen tak kan ni lo chuan lo chi rual ani lo wa mi thon thu phua chop zia an chiar mai pon kan hmul thi ati tho thei hani chuan a takrama thla ai hriat chu arap om tak tur ni ve nge yang le mi then khat ti tia chuan kan hmangai le chan kan hlau tak tak te thla lo a in ko lo ngai ta se ka ko ngamang ti hi anom thina ngam tak tak po anom ma na le ma se ke chuan karing ve chi lawani thla ai hi mi hringan thi ma si an thla chuak na tuar auri hani ber zoka hlau hau lawa ko ho chuan an dam le thei an ti thina ni chum khat chu kanute bazar zuin ka kal veya kan bazar na tur hi ke adar ka ni zet kal ania heti lai hian ke kalin khopui lama kan thlai kan phur zo tok phurin kan bazar mai thina jing khopar ma thobin kan kala kan thlai kente kan thal zo nuwa chuan kan ma mo tur thil te lein ke bokin kan ho le ta ni kan khoram le kan bazar na te in rina lui kan pel chi atia chuan thla ai ri kan hreta lom arap thlak ti hian a soi fia phak lowa nasa takin arap thlak ani top mai tirila min fana min ti zoi ngal roi roi thei hialani rang takin kan kalpui te nen chuan kan tlan cheta a thom kan hriat thei chu kan tlan ani ber mai a to pa zong thom hriat tur om talowa kan chol chu kan hatlang bok ani ang chu kan mu ngal tol maya tuma hanin boi pui thei reng kanom lowa tu thange ai ti hre turin huai sen fal le han ngai thachiang ngam khatuma kanom lowa thom engdang ma hre to lovin tluang tak chuan kan khua chu kan thleng le ta thawani ma se tun thleng hian thla ai kha hriat le chak na ka nei lowa min rap ngoi ani kabial pa tha he thil hi atak nge thleng ania kumsang ni som pahni khan kabial pa chuan accident to ka van duai thak takina boral hlo maya a chan chin ka soi vek chuan in hria dona wangin soilang lutuk lo mayang a thi hnuwa hian miron tlo thina a ori te ka hre fo maya tin kamu hi lai te hi engemoni hian miron kai thobin ka har le zok zela a perfume rim te hi alo nam chum zel karuma hian keima point kom ngam ngai lowa kanu emo kanau ten min ria pui thin keima chuan hmong na sa takaneya a thina ka tuar ve bok nen a thlai min chen chil zui tlat boka wangin depression te kanei pha ta hial renga dik tak chuan tun thleng hian ngai ka o thei to lowa min thla karing lo ti velan soi hi chu anna ton ve tak tak lo wang ani berin ka hriani ka hming ngeya miron awri te kamanglama la abulakal turamin tina ta hriat reng chuan tu mihring ma hian dul rupa ngai tak hi aput reng thei karing lowa psychiatrist po voi tam kan pana tin kan chu te le kaushan lampon min tong trai puina sain counselor le kaushan upa te pastor te pan theiang zong chu kan pan kim ti la adik ber o me ma se min kian san du chuang reng lowa kanu chuan athil kol kal nei le nei lo te min zota a t-shirt le boxer ka kol chu ka hrila chu kan hal ta ni maktak main chu thil kan hal na khu po chuan kanum na lam chu aran pan zel mai ni chu ma se kanuin kabula ni lovin van rama thlamuang takin chol to la milong hak don nia tero atia chu tiang chuan katita mei khu po ngil takina kalta ni ka ngai ber nge ka hrelo chu tianga athil ka kolte ka hal tak nu le khatianga ka thla ta ka khan minron ti boi ta lowa ma se tun thleng hian ngai ole chu harsa ka ti to ni tungei ni ram huai le thla vel hi chu anom ngei karinga
tong phak ve che lo mai la kanu le kapa te hi chuan an hmui nan hrena sa em a tin ke ni an fa te ngei po min hril na sa ka ton hria then khat han ta lang veila trung khat chu sa changin hlai ku za lian taka hian ka thua a chor tuai tharin ka hnung lama chuan min hlia chu tianga sa changa ka thut reng lai chuan ka thlanga thom re rek ka hriata wangin rang takin ka hoi thla ka zuk en chu ka hniak hnu timayang ka kalna hnuwa ka koi danang zel chuan sairal hian ron chuya ka rim chu ron hnim chho zelin ka in siam rem meu chuan ka hnuai chu aron thleng man der mai amit meng chu chiang takin ka zuk hmuwa ma se kaum dan nen khan ka rem lo ema ka chet le hlek chung chuan a phezok maya a bole ta dai mai ni chumole khatiang ta khan sairal hian nu chuya thiamin arangang ti ka hriat voi khatna le ka hmu voi khatna ni omreng na chi ani don lo hitin ka hota ngal wanga thom re reka ka hoi rang thei khop mai kan huan ka thlen chuan ka cholta ka van nei zia ka ngai tua adu phot chuan ka chet ve ma hapin kha sairal khan ram be the ni ti ka hria hetianga sairal ka tingo chan po hi ka thlen hnuwa om dan ka soin patling tak tak hawin sairal ani ngei chu han ti wangani kan huana chuan ka te kwal thuak ka chawhme kala khoma ka hota ni tunma kan khotui kur thin ka thlen chuan khuwa chu thim chul to muang chang lovin ka kal zela chu tianga ka kal le chu kong thlang tang hian korwar ha hi aran zuang chowa ko panga chuan lon chho zot zotin ka auta tungei ni tin ka silai chuan ka tin ta reng boka min chang du lo chuan angoi reng mai engmi po ni ro min chan lo chuan ka kap don khop che ni tin ka bau lea ala tong du chuang lo karon chho dona ilo che de bai chuan ka kap don che ni tin ka au zui lea ka han lon ve ta abul ka thlen chuan le tungei ni ka ti lea kan khomi lo ni reng mai enge tingai tong lo kap ta che lai du mi ka ti chuan zu kan ruwa min hriat ka hlawa hati ta ni ke chuan zu po rula chu mi chu kan ye ti tal ta che ka kap man trep che ni kha tin ka hau hrepa ka kal san zui ta ni ram huai man trung khat chu kan kho thenu ma hian ram huai na ti buai hioma an soidan chuan tharau kal sualan tia revival speaker azuya hetiang hian aronom ta nin an soi nula tuai tir te mailania a mel po chelem lova a boya chua chang hian patling pathum point an man bet zo lova a meng pual ru thina amit po artui tia tina pong zor mai thin an tiani ama hi tun thleng hin ala dama tuna chuan pasalte nein fa hi ala nei to ma se enge mo changa buai zok le mi pa ngai phak zan lo na ala nei tho ni nan soi thina a boila hin voi khat chu ka ba en vea ruizen lian tak mai hian khuma an lo phuar beta a thori hul maya sakor ek rim le thil rim chedangin ain cho pol rim hi anam huama waka potin ama boi pui tur chon pachana ngai hle thina chu tiang anga a boilai chuan ruizen te chu atal chadrem rum maya ama chu kanglop lopin tong hriat theilo hian a phun vak thina aw rol mol mai kha arap thlak le zuala mi pasari ve lai o in polang mai hi nia rap thlak takani ataksa chu adang war vek maya athisen kalsam lang tuk mai bok chu tianga an chai lai chuan aron tal chuakin tukbera zuan thlak atuma an wadang lai laya ma se ama wa hnai tu piang chu akut khing khatin alo pai thotop top zel mai ni chu tiang anga mini som ve lai an boi pui hnuwa chuna zal ve ta he tiang anga boi zo hi chuan tui takin amu hil bor mai thina ni pakhat kan kim lo trung khat chu kan thian howin thei ke lek lo turin kan kala akunga sangna lian sia kan jinga upa ber chualona azaron sa thlain kan lo mal thina kan jinga mi chuan aning ta dewani ang chu theikunga chuan ban chho zotina hanlon veta chempo manglo chuna ron kuai tliaka aron thlak zung mai chu tianga kan malmol lai chuan kan upa ber chuan kaip te khat to aron tia ipte churon thlakin adang kan hanwor chholea keinin leya aron thlak chu kan mal le mol bok
ipte ni lai ti khatak nuwa chunga ron chuka kanin semta ni ho kan tum chuan ni chin mai thingkung alon ve kha khoyange kan tia kanu pa ber chuan ron lon anomami hatia kanin ena pali kan ni kan kim thap mai le ma se tunge thingkung alon ve ron thak mol mol tu kha om ve ta kang le kan han en kwal thin alo to box si lo a theiza ron thak la ala vek sia mak ti tak chuan kan ho ta ni kan chung ti le puitling ho bula chuan kan soya ram ni an ni chu ti chen min chang amak ve khop mai ka thil ton mak he thil hi ke mai na tak nge ka ton ania a thu pui han vuwa vak dan po ka thiam ran lowa ka thil ton mak tin karon vuwa ve top mayanga ka soi mol mol mai don ani ama sain kanu pathil ton hi kan soyange kanu nen hiana tira chuan kan nei fu hlei thei de lowa kan khopa fiam thulu do ho phei chuan innu hi chu kan veng pa bike ai po khuan atan jing jok an tiang kha ni veya thil ho te tlan kha rat ve rim rima kan la no pang ve em boka kan kara falo tak nuwa po hiana tlan leya thlariat ve lai chu kan ruai lowa zan khat chu kara fa te anom ve to sia tin fa te nu na chu kawa beleta ani point in ruk mai chu tha ria ta wangin atuk le zan lama in rutur chuan kanin be felta ni he tianga in ruk le kher kan ti chan po chung te hian pasal ne tan anadu lo wang le keima lampo andu zong kani bik lo wang ani pakhata te chuan zan hun chu lo thlengta lau thong ru tak chung chuan kan chuaka phone a kan in bereng bok ani la chuan lam siam thiam lo chi ti taka ron chua chu a har sat ang reng sia a lau thong ve bok nen nga chung chu arei du ngar khop mai ma se zana ron re tak deuh nuwa chuan eng tin mo ron chuak ru ve ta kanin mu chi chu ka tlan pui nga la kalna tur mai hre hek lo le middle sikul lama chuan ka kalpui ta top mai ni a chung ten anon zong ang ti a hlo om ve box sia zan rei tak ma chu kanin lama hon pui lo phot kha tha in ka ria khuwa vot bok nen tu ber chu honan lu mai karil ru ka kal mai an nei khi lo mo tin kan che kwal dan dana pakhat chu an lo kal lo hlo mai pol ruk rum ani nge a kan lu ta ke chu do kan chunga kamua ani po thu thlenga chu namu ve mai bok engma po soilem no chuan kan mu mai maya ma se anu dawa chuan pona tu ber chu aron in kikrik takar kar mai le class 8 banga tang chuan roin kik thajelin mir man don nge ya ka ngai to kan room omna tu ber po chu aron kik dan mai ngoi reng chuan kan lo om tu maya ma se min kik kan le nuwa chuan kan hmalam kong khar le tu ber te chu aron in kikri le ta trong thoma ombok silawa makkati ta deu chu tianga kongka le tukber zong engkik zon nuwa chuan kan thlang loka pol nga ruma do kan chu kan lampan zong ti hria takin arengkik chhole ta diat maya ron lut chu omsela an tukber hong thomi mo an light en po kan muem emang engma kan mulowa kan hlau dun ta khop mai tukber chu kan honga hoang katia kan kal dun ta makani class tin indai dan nan hian askarting china brick remania askarting atanga fit nga vel chu plywood an manga lon kan chuan ain mu thei tina ni chu mihring ni thei ngangin ka hrilawa karon ser ve ni e thilma kati deuh kan je tel vele du bok chu kan khonula pakhat hi an thian howin thlan la chuta thlan lak na chuan ataka naw pom mi asi lo khan an thlala karon chhuah nuwa chuan naw lo pom reng maya makve tak chu ni atira chuan ka hre mai lowa ma se min an soi tak lui nuwa chuan keima nge pon ka ba en vea naw chu lo pom tak taka a mai chu a mei cheom lama chuan a thoru dewa wangin a mele ro kan mu thei lawani hetiang deuh hian kan venga mi tho nula pakhat chuan anin kota thla an kom chhak pa thita chu abula aloding ve reng mai bok rap om ve du tak chu ni hun nge mo chen kha chu mu turin an kol reng na in an tiral ta nge an la kol tha ka zo talem lowa atak nge ani e
kan nu nen fa pahnih lai kan ei hnuah chuan zu ka in na sa ta dewa min ngai thei ta vak lo niang chu atlan le ta heti anga tlan hnuah pawh hian sim ta nge lati du chuang lovin kala in lui zel thowa ka thian kom thin te pon iti lutuk dawani an ti khop chuan ka in ve ni ma se min support tu ka thian chhar thar te iti mai te ang chumi te nen chuan ka in kom ta hloma heti lai hian ka pa ta in kota in sang kan chang ve towa chu tianga tal ta pho chuan ka phone po ka ti chhata nge nge a ma se kala ngei mai du chuang lova zan khat chu ka pa in ka zu in na sa deuh chu min hawa keima in kein lua chuan ka ba om tarak raka engtik lai nge po ka hrelo ka thian te chu an lo om ve reng maya kein ok hlum don tu ma ne nga ma min ngai lo ka tia ka thian te la chuan inok hlum makro tu ma ne nga man ngai lo che an lo tia kan nu po chuan inok hlum dai ro enga tan ma ka ti lo che halo ti ve bok ti chuan thu thlenga ka lon ka nga khan chuka chuan karil runa chuan ino hlum na tur hrui ka suita ma se ka zu khoi thak le chuan ni chin loka inok hlum ro min ti tu te kha ka mu to mi lo mai ni chu ka ngai tua chianga kan nu la atlan lai ni ya ka thian te po anon leng hawin ka hre si lo ka hlau ta thuta ka nu ka awa anin lama ka phei ngal ka thil ton ka ba soi chu ka nu la chuan alo hlau na samaya keima point ka riak ngam lowa ka pa in thu thleng sei do zomin min mut pui ta ni makve deuh chu hetianga ka om zan tak hian kan nu mu huilin ka aw ri lo hria ka nu ron kol nge nge bok anin le kanin ni hi ain hlat ve hle maya keini veng le lam hmora kanoma anni po veng le lam hmor lama anom bok chu tiangin amang lam deuh reuh ti mayang chuta ka aw ri hlau thong taka ka aw ri chu abeng bul lokari angin alo hria ni chu thil mak tak niin ka hria ni